Pasalțha Thanzinga ziak tu Lawmkima Hmar Bung somna kang mun lampo an lal chuan vora chuan bolte lal thang vunga kholama chanpui na dil tura lam kaltir ruk dan chu alo dap ve chara aveng tu tlangwal ten an veng uluk bok nen akalna pianga an zui rot mai bok si a pasalțha ni kungale midang som lai khori nim pasalțha te chuan an man sak bok nen atlangwal te che tho tir phut la arem ber si lo rem chang zongin ani tin hun chu mang liama hun rem chang mu chu atum ve tlat mai bok ani coffee nga chat chan ti chuan zinga mu hil chu ahara khwa avar nai ti sha in amutna atang chuan zoite in athawa korte lam chu pan ngala alet le nu chuan me a chem kaya cho achum zui ta ngala cho chum min nu chuan a chian te po an ron tho chuak ve ta sapa zingan cho alo chum min der to ti an mu chuan an chian pa chu tluklo an in ti hlom hle maya ramliana chuan zinga hi zong engkonga ma kan thluklo che ti hi asia te kan muthil bor lain choilo chum min le der to ania a han ti a zinga chuan ramliana em chin hi a ka zun chhuakin min kai thawa mudle aya ti in kalo chum mai ani hi alo ti a zinga chu an pui ngal soka an sarep chum te min chuan tuk chuan chu ma taka an eya an eizo chuan sapel turin anin siam sanga zinga chuan ramlian daranen vo in chu buk lo ngak mai ula buk chwa san vek zong a fel love vo in kan hlo cham tak le naktuk lama iwak chhuak ve don nia a han ti a ramliana chuan e khai ni tuke a vo in a zuk chal in ron ka pang chu le naktuk te chu zuk chal lu le asa kan urang chu alo diwata zinga ten in siam zo chuan a hmani a roliana kalna lampan chuan an chian thum chuan an chuak zui ta ngala ramliana le dara chuan ti tur an nei vak lawa wangin an chian te an hlotlin ta ka ti in sa urna thing chu an foma zinga te pon kal zela roliana kalna hnu chu an chuya roliana kal top na an thlen chuan zinga chuan sa hnu po achale mai hei film khur takin chuila zukchal hingoi renga minlo thlir vung te hi an ching khopania kan mit kan len tlang viau don nia a han ti sa a ti chuan zukchal nulian ber chu film khur takin an chui zui ta ngala thui an chui ma chuan ruama an sa hnu chui chu aluta an kal le deuh hnu chuan an ma a chuan si hi alo om reng maya si tlan an om takin ti in film khur takin si lam chu kun chungin an pan phei ta khiawa ram arle vashit si tlan chu an lo om sapa si chu mei tha india zet pani hi lo oma sanu chuan a chik shep shup mai boka zinga chuan ale roliana bula chuan zoi sap hian si hi kan chang mai don nge ni hei sanu la a chabok nen kanin chui kholo zawang ti po alo omi a han ti a chuan ni e ke po ka ngai dan che ani mai alo ti ve boka roliana po chuan alo poi ti lem lo boka rem an ti tlan hnu chuan zinga chuan kan thurei don mange a han ti a roliana chuan kho chunga chuan feresan po alani nang a han ti a an nui thu hloma zinga chuan hei thingkung thutna turpo thathi mongkung a hian thudun ula akak puya pheki chuan mudzal hial po atheyang chang rei deuh po ni ila azia omdon hi ke solai theipui kunga son kalo thu ange a han ti a chuan ni e kan mu hil deranga ni mailom nui suk pa hian han ti a roliana chuan zinga hnena chuan nang chu mu hil ve chi ni lo so a hnuai duma son itlapil thoi mayang alo ti ve boka nui vak na chi ni heklo le in sum tak chung chuan an han nui dir le chara zinga chuan karui kal tong u salian ma alo chuan thalfang thla lo sham kan tum phot don nia a han ti a sachan na pan chuan an kal ta ngala zinga chu theipui kung on duaya chuan han lo na azo zai maya akak pui thlen chuan
rala changa en mai ai ma in thut alo rema a han chua in her kwa zung zung po a har lo hle a alom hle maya chhuana le roliana po mong kunga chuan an lona akak pui chu alo zawin an pahni po chuan du thalin an chevel theya thut munte an rem felta a an thuta changa reilo te a chuan ram ar vashit le varung te chuan si chu an ron do ta ni avan lai zol di chuan roliana te pahni chuan rirak hi an hria a thom omna lam chu an hoi vata si sir kil khat mau hmuna tang chuan sakhi hi alo chuak ta zan zan maya chhuana le roliana chuan ka hi an han chak khopa zukchal ka tumin sakhi ka em chuni in an sha silo an silai te chuan an han tin fiam da a an thutna asanga sakhi chuan a mulek silo sakhi chuan fim khur takin si tui chu aron pan hnai zela adinga a hoi kwa le te a athla amwang ta ti chuan si tui chu adota adak chuak le a chutia voi thumlai adot nu chuan alo chhuana lama chuan azwang lut ta au awa sakhi chu zinga chuan a hmuve phalawa a thian te chu chiang lo ruai hian a hmu theya silayan tin vel ti a hmu chuan engsa tak ka tum ni mo anwaka pharsi alo tiril ru a zukchal ka tum tak chuan an thu zui zela ni a herboi tia chuan zinga le a thian te thutna inkara chuan thoma ron ri tharep repa roliana te po chuan chulam chu an lo thlir ve renga thomrik dana tang chuan zinga chuan ngalrualan ni chu ring ngal maya an lo hnai deuh hnu chuan angekri te po a she theita a thoman dim lovin an thom po ana sot hle maya arwal zinga ate ho chu si lampan chuan an ron kalta zata ate rwal chu si chirdia ka chuan an inchia to a sumli lai tur po an om boka sumli rwal don hi an ni nge a hnung bera chuan sumruk don tur hi aron lang ta hlol maya zinga chuan ka mai turem ni o ti chuan ngai to awangwanga roliana le chuana po chuan ka chu an chak le maya ma se zinga na hnai zo ka wang chuan an kap lo chau hi ani a zinga chuan hlo sam ai chuan ti in sangal thau mel tak chu ka mai aril ruk ta a asilai chu muang changin a hantin chauda ta a adu angin sangal chu a omrem lawa a han ngak rem le phota chutia anga lai chuan ramlian te thutna pia lama mauri rop chu a sheta a ari atangin sate ani lo ti chu a shengala chhuana te po chuan an shat mai bik lo chu thom lo chhuana chu an hoi rwal thota mau chelai lai chu an hmungala thom chu aron nai zela rolian te pahni po anin siamrem ve sau sawa mau munaron pel chuan thingna te chu aron ton chele loi loya alo hnal zela zukchal ki var zau chu an mu theita a thom dang alo omta ka chuan sangal su aphit dut tuta ngalrwal ho chuan an beng an tun ta sha a ma se an sha than thom ani nge yang chira chuan anin chia le ta supa zukchal chu sakhiron chhuana aron chuak mai done mo anti lain sangal omna lam chu apan ta zela adinga akal le china roliana le chhuana chuan apang chen khat lang le zau te chu an hmule voi china sangal ron chwa thak na zona thlen chuan adinga angoi tarenga zinga te thian ho chuan akal bo ta daimo anti man ruma ngalpui chu anguk shuta ngalrual ho chuan si chu an chu asanta sapa an kalbo hnu chuan zinga chuan ngalpui kalau kap talo chu o atiril ruwong wonga chutiang vela ngai to lai chuan a thian te pahni lam chu a ena zaizira han bia ka tuma chuti lai chuan thingchang tliak ri rep phi a sheta a han en nak chuan zukchal ki war thwau mai chu si ko faila ya chuan alo ding vung mai le asilai chuan azak do chu atin wangwanga chelek lo hian sajuk po chu lo ding renga a fim khur hle ti hi a hriat ngoya a beng atun sha boka chuti lai chuan zinga silai chu ngo khok rongin apuak ta thuai maya
zuk chal chu a zuang zoka thing hmun lama chuan a ri chho ta buana athom an cha thei thleng chu an ngai thla a zinga chuan silai hlo chu a beng le ngal sok soka vaibel beng khazuk zo vela chuan kutchang an tumra ya a thian te po chuan an lo chon ve ngala theipui kunga tang chuan a chukta wata sazuk din na lai pan chuan a kal ta ngala aka na hmuna thlen chuan thisen thing na vela perni ai hi a hmu ngala akap chhel lo ti a sha chuan a lom hle maya chuan a le roliana po chuan an ron fin ve ngala zinga chuan hei kaka chhel lo chu ani a ti in a thi te chu a lo hmu ngal zung zunga roliana te pahnih chu an lom hle maya I chui vat vatang u an ti ngala zinga chuan in lo hmu ve em a han ti a roliana chuan a kalbo dai to emo kan ti mana thingtliak ri kha chu kan hria a ma se kan hmu ve ho lo mong zarin min hlia tlata a lo ti vata chuana chuan a zuang lai kha ka hmu man vai a lo ti thunga sazuk zuan lu na lampan chuan fim khur takin an kal ta ngala awa chumna hnu chu a pher tu ra thisen hi lo bonwai boka zinga chuan atlan hla lo tapang a han ti sapa an chui chui ta zela thisen chu a chik phei ti sha tak hian a thingkung le na te chuan a farnge ngoi maya a thom an sha top na an thlen chuan a ding ti sha tak hian a thi hi lo bo chawa chuan akal le na hnu a han en zui dewa an din na pia loka chuan zuk chal lian deuh mai tlu hu thi a hmuta a atlu so ti pa in a au chul maya zuk chal tluhwal mai lampan chuan an tlan phei ta ngala an vathlen chuan an rin ai ma in a lo liana aki te chu moi an ti in azar nal bok nen an ri chul maya ramliana chuan zinga hladawi cham theita a han ti a zinga po chu lom ve hle maya tumpang a chun hlum kha chuan silai mu tam tak atwar to a chun lo ma che thi tho tur kha ani a apa le pasalçha dang te hliam an tor pha hlawa wangin tumpang chunta kha ani a tunami chu ama kutza liao ti fu palpo ni hau lawa zuk chal akap ta chu tumpang a chun hlum ai ma khan alom zo kani zinga chuan ni a han ti a zuk chal ki sheu moi tak chu rapin hlado chu a han cham wanga a cham zo chuan silai chu a han met puak ta thua ya a thian te pahnih po chuan silai chu an lo met puak zui ve ngala an silai puak thom buk ngak te chuan an lo she pha ka silai po na zon lampan chuan ramliana le dara te chu ipte pui nen chem nen an lo tlan chuak zui ve ngala khwa atlai lam to nen sazuk chu an chan ngal zunga abob le adar te chu an phok zui ta ngala zinga chuan apa te hnung alo zui ngun to nen sachan vel po azei thlar maya adar an pho lai chuan an thlanga tang chuan kukri an sheta a ramliana o ti sha in zinga chuan alo chon ngal wata ramliana le dara an lo thlen chuan zuk chal ki moi fashion mai le lian boxi an hmu chuan an lom hle maya a aw roya dara chuan zinga tu ka nge a han ti a zinga chuan han fiam thu phot chu atum dewa ma se chulawa sha ta wang chuan chapona tel hau lo hian kha ka channa lama kher alo chhuaka roliana le chhuanan an lo mu thei lo bok nen ka van nei ta hlawani hi a han ti a ramliana le dara chuan lompuina thu an soi zui mola sazuk sa chu kenrem thei turin zinga chuan a phok thlalok loka chhuana chuan alo pui boka an pho thla ka piang chu changel na chunga an da zela an pho zo nu chuan an han thu chol hleka zinga chuan ramlian silai puak ri bu ka changin in siange in lo wak chuak ve jok a han ti a ramliana chuan bu ka changin kan sia silai voi khat po na pu kha kan sia a voi thumlai a puale nu khan salianin ka paniang ti kan ringa bu ka changin kan local ti in a lo changa zinga chuan in lo thleng chho ma vya boxia a han ti a ramliana chuan hla heklo alo ti maya roliana chuan kan kal hla vyau khan ka she boxi a alo ti ve wata zinga chuan
kan kalkwal mai awa angve a hnai viau le alom omzuk nia sathiarna hnai ting alo ti vata an chan zo to bok nen anip te puya an akpuar lua an kot boka thiar le turin an zo to kengin buklam chu an panta a ramlian te lo kan la lama chang chuan an ja buklam chu an pana buk chu an thleng ta vat renga zinga chuan makatiri ru hle a sazuk nu kha an chui rei viau kha la she bok nen atuk lama kalnon le chu atum ril rutara na bu kan thlen chuan sazuk sa chu eina tur chang el na an sa lok sa an pha chuan an da khom ta thura chuan zinga nang chu tikhan lo omla kan han thiar le ange kan pali chuan kan ron zo thei to ang a han ti a zinga chuan kalve le chu han tum viawa a chian te chuan kalve chali tum chuan bu kan lo nga kang an ti ta thlata zinga po chuan a chian te du sakna chu nial du ta bik lovin lom takin buk chu alo ngak ta a chian te an kalyam nu chuan changel na te alo sa ta sazuk chu a bob le adar an pho hlok awang chuan avun an lip tel lova a bob vun te chu a lip zui mol mola chu ti lai chuan a chian te pol chu an lo thleng le ta a zingan savun alo lip mol molan mu chuan ramliana chuan khang te ilo ti ni ilo ti ve ngai lavania kan sathiar tur la i phok zo vek to a tikhan lo om mai te hei chang el na ilo sat vek boka lo cho ha dam to ro heti te chuan ibula sa kan kap ngam nang alo ti a midang chuan ni sakap tu po kan ol theilo che a tuna chuan lo cho ha dam te an lo ti ve boka zinga chu engma ti ven phal talawa a chan te chuan sazuk sa chu rep turin an chan zui mol mola ni po kola a herliam chep to a zinga chuan lo thutri ngot chu atum bik lo zanja cho tur chu mau thein alo chum ve mek boka sakhi sarep te chu mau thei chuan a chum bar boka zanja te pe felmeu chuan khwa po athim der to a bukota chuan mei pui chu an chep eng lo a sazuk sa rep tura an chan zo chuan zanja chu an kil zui ta ngala sakhi sarep chum nen chuan puar el evin zanja chu an bar tlang ta a zanja an bar zo chuan an chu eite del rualin bukota chuan an chu ha dam tawang wanga zinga le a chian te zanja ei kham thu chol fiam thu in an han in chai lai laya an nui bok boka tu dang reng hi an ngai bik lova an kal chan ber chu an hlo thling to bok nen an in fiam nak renga man mo lo tak chuan fiam thu an tho a an chian hawa apate ber darala chu ti athiam phian mai bok nen a ti ngai thla chuan ram ngodur khup noya chuan an nui khek wara reitok fang chutia an om hnu chuan zinga chuan chante u kan ti tur kan tlai lu tu ka nge aron ti chuan in lungrual takin sazuk sarep na tur chu an siam zui ngal soka an siam zo chuan sazuk sa chu an rep zui ngal mola a urtok chia turin mei an chom zela zukchal sa chu an rep far tluk to maya ati chalai te chu an hem mina an ei pa mola chutia sazuk sarep an vil thap lai chuan zinga chuan keizong sazuk ngal fim hon kadu kanau parvuli do kila dara nangpo I hon du ang thangzi kitan a hanti zom zata dara chuan nangpo inaw parvuli I hon don lo urwal khumi hon don zuknia alo tileta midang ho chu an lo nui haka an vai mai chuan nula chu anin dem chok ta sek loma zanlai thleng rok sa an rep hnu chuan an sarep po tui hul viau to a zinga chuan a chan te hne na chuan tiru khai hei kan sarep po tui hul ta kan chaw tlang bok nen imu ha dam tiang a han ti a buk chung lam chu an panta a an muzal zui ta ara reilote a chuan an hnar zui ta bor hloma zinga chu rei po la mu hil man lo ti chuan a har le lol maya ameng hal ko ka bukot lam chu a enkwal zui ngal vata bukot
sarep na sir mei eng na chun phak china chuan ke puilian deuh mai hi alo bok runa sajuk sanoi le aru kol an khel fil an peite chu alo tep ri chuk chuka asilai chu abanda da a muang chang chuan a thu chuak nga la a chaldar tak ka tum chuan a tin tawang wanga kap talo chuan a silai chu ada thale ta a ti nat atum lem lawani chuan a thian te di phok lek mai bok nen ka kher chu chul alo ti ati talavani a enzui renga buklam chu sakei chuan ron thlir le vung china chutia anin thlir reng lai chuan sakei chu athowa asa ei akham lo nge ni sarip lai chu mei ala nung thanen sakei tan han ei mai ngam ani si lo buklam chu aron pan phei ta tlat mai le mei enga chuan chiang takin aron kal lang zela zinga chuan asilai le kang ngal vatin sakei chu tin ngal vata bukot lam som vel alo thlen chuan a bok phek ta duai maya zinga chuan ron zuana tum ngei ti chu a she ngala sakei azuang don chia tia chuan zinga silai chu apuak ngal thuaya asilai ri rual deuh tho chuan sakei chu huk tuarin buklama chuan ron zuang phei dora bukota chuan atla zoi ta nul maya zinga chuan a chempui chu in alo in ring ngal vata vanei thlak takin sakei chu chezui tur om to lo ti sha tak hian leya atlak rual chuan a bok zoi ngal noka silai puak ri chuan zinga thian te chu ati har siang kher mai an phuzoka an lo thu chuak ngal hlol loma buk ko takei puilian deuh lo bok sop noi mai an hmu chuan an phu chiang kher mai zinga chuan a thian te chu thil om dan a hrit ngal mola he sakei hian min lo be atum khang langa lom mole min kalsan mai se in mutui lai ka ti har lek lo tur cheunia ati bai ya chuan e khai zinga nang om lo la chu atui mo berin nun na kan chan nge yang nang zong pasalçha dik tak ilani don hi alo ti vata midang po chuan zinga fakmol mol pa chuan zinga zara an himti an hmu chuan lom thu an soimol mola dara chuan chan pazing ke phei chu sakei laka voi ni min channa anita alo ti ve boka sakei chu buk sira an nuk sona zinga chuan imule tong ule thangkhat chu kan lamu manang ti le buk chunga lu chu arwala amu hil zui ngal bora a thian ti ero an mu hil mai ngam lova zinga chu makan ti in hwai sen an ti hle mai boka a hnu chuan an mu hil tlang ve ta a zinga chu a har hlola zoite in a tho ngala a hmania an sanu chuina lampan chuan a kal ngala a kal zela an kal hlat dan chu a she thiam ta ruama an lut thlawaka mual mong lam alo phar thuinen sanu chuya kal ngor an ni a an lo chui kwal thui mai ti chu a she ta a shat nu chuan buglama le zui ta ngala buka thlen chuan ni zung chuan thing na de chu alo chun thlar sung to a thian te chu e khai ni in min chunwar to e ti chuan an kai tho ngal zunga sajuk sarep te chu an chom tha a thenin tuk chuan tur cho an lo chhum boka ti tur chul an ti zo chuan zinga sakei ka chu an bial laya ramlian chuan zinga sakei hi engtin nge kan honang aron ti a zinga chuan hon ngai na om lawang sajuk sa po hi kanin zo tok via wang buk pi a son kan phu mai don nia alo ti a chuan nilave zinga alu tal khachu kan hon ngei turani salian ika pani hi alo ti a zinga chuan kapa tinin sadol ram kan va po khan pasalçha huliana khan sakei kapa aka na hmuna kan ho san thawalom alo ti a chuan khami te chuan tumpang in kapa tumpang sa ringot po boy pui thamatlinga sajuk ma kan boy pui ania nangla rulin alo chuk bok chenen an boy pui zui man talawa arwang hlom le an rel chuan alo ui chevek to don nen arwang khan hlom talawa lom alo ti a zinga chuan ani mo keima wang vek alo ni chu a in thiam lo tak chuan han ti a ramlian na chuan in thiam lo ma ta che
I du wanga rul chukin hlei nem alo ti a chuan ni e zinga in thiam lo du su athu phung ka ron soi mai ni kha alo ti ve boka zinga chuan ani chuan midang ti boy lovin sakeilu chia hi hon taila a han ti a sakeilu chia hon chu an ti tluta a sakei chu an han bel chianga azang ru te chu alang deuh ruaka a chirdana adam lavanyang an ti naka an sa hlum ai ma khan lian chu an ti zoka zinga chuan a ngau po bung to nia a ketin po bul chen bok sakei tar lamani hi tiang hi kapa in ran le mishing tan an hlawama ti fo khani hi an tar tu a ramsa an thape to lova mishing ran vul le mishing be mai an chinga ti kha atilang langa chuan zinga ani chuan kan khotan thil lom om taki ti ni hi ka phlum talola atan khodai lo lu a har lo nen keini minron ma chona ati swal ta hlavani chumi ni lo se zong kan ran vulte khomi tu emo min se nge anga chumi ma in i lo ka phlum hlava nang zong khosiam wal shai choi ini done alo ti ve boka zinga chuana em chin hi a min fak ar e ka nge tiru tuk chhuani barang u kan pe to boka alo ti daya tuk chuan chu an siam soka an bar zui ta mola puar taka anei hnu chuan a e kham nung berdara chuan an nei na te chu a pai fai veka bukota chuan an thumar le te a an thutmar le hnu chuan sajuk sa urtluk pa chuan ronal nang an sata sare phut na tur bom rang lian tok chu an ta pa sapa thian ho in lung rual tak an voi khadram chwa ho na ani bok nen zukchal sarep an phur ho tur le kei puilu an hon tur chu an hlim tlangin fiam thu nen an nui reng maya bom rang te an ta zo chuan ni po avan lai zol ta de ra an sarep po afib thatok to boka mei chu an chelta a zinga chuan asakei ka lu an latan lo ti chu ngai twa chhuakin atan soka shuya thilin thinga chuan a khai kanga arwang chu an ria buk bul tui sheu khwara chuan lungin an vom nan ta a sakei ruang te an da fel no chuan ho turin an insiam zui ta sapa an insiam zo chuan ram lian chuan zinga sakei lu kha kalo chuang ve ange a han ti a zinga chuan e khai angai love ka zo tak ngang lo le min la chok don nia ati ta tlata an phur theu te chu phurin in lampanin an kal ta ngala an phur ri thlom boka chhawzonga kal han ni bok nen kal lam ai ngot chuan an pen chu a sak tlanga zinga la chu sajuklu le sakeilu ala phur tel nen ritti mel po hi puhau lava a thian te chuan chak po ilo chakhi male keini han ter phak rwal vani su an tiru vonga u naw mel hai hun vela chuan kot chwa chu an thleng ve ta shama an phur an ngata an han thuha dam wanga an ha dam deuh hnu chuan zinga hlado han chamla a han ti a zinga chuan ni e ti pa in a tho wata asaka lu chu tlo chanin sheu nge ne phai kip tla ne tlang nem kalmoi fungki chiale lungthu le lovar pame tlang phai e buan bang aringa ye ti in hlado chu a han cham wanga a cham zo rwal chuan a silai chu a han met puak chua ya a chian te pol chuan a in chok zatin an lo met puak ve boka kho chung mi te chuan an lo shatin rol thar le mi panau pang ho chu ko chwa lam panin an lo tlan ngala sajuklu le sakeilu an mu chuan a chen chuan sakeilu chu an hlau dewa ma se hlau biak ni chu tu man an du lova lalfa pa chuan tiru kho chung i lut to ang ule a han ti chuan kho chung lam pan chuan an kalta a mi panau pangle rol thar ho chuan sajuklu le sakeilu chu an zon ho a inti thei tak hian an au chul boka kho chung an lu chuan zinga te in chu an pan ngala zinga te in an thleng chuan zinga pa le pasalcha nge na chuan kota an lo muaka kalkhama chuan
e khai sajuk lu le sakei lu te in ron hon le sajuk ki la chu azar moi le mai le ngal nin alo ti sok soka nge na chuan he zuk chal ki zet chu aliani na moi le mai a sakei hi enge chanchin alo ti ve boka leikapuya chalu le an saphurte an nga hnu chuan chenom khoveng te po an local khom chak chaka zinga chuan an ramwa dan chanchin te asaka dan te chu a chapau na tel hau lo hian a han soi zung zonga a soi zo chuan zinga chu hwai sen an ti in ani angrwalin zuk challu le ke puilu a han hon mai chu ngai sang ti sha takhian an bor lai hloma zinga a inda fel hnu chuan zinga pa pasalcha kal khama chu leikapuya dingin thu a han soya kan fapa teram chuak lo tlinna minlom puitu te kha tu ma homai lo ula sashang in hon vek turani a han ti a kut an lo beng dara sashang chu shang ni te in an sema pa hole tlangwal chen khati lo chu an hota a zinga te chan ho chu inda felin zinga te ina leng le tur chuan an hota hloma zinga po achung ten zanja an ei to awangin zanja chu ama in a ave mola lalfa pa sang chuana ina thlen chuan lal upa te ho po an lo omkim chapa an phurte a nga fel hnu chuan lalpa lalthang vunga chuan a fapa chuana chu an ram chua chanchin chu azot ngala chuana chuan a che pakai chang chuan han soizar zara a soizo chuan lal chuan upamin khamliana hne na chuan e khai zinga pu nangzong fapa le tupa inei van ne ye itupa thanzinga hi anau pan a hian sa ala theya ka fapa te nen anin kop chot hi anni boka ka fapa hian a chanchin hi a soingun viau maya ka khwa bol te hian in nga na tlak pasal tha kan nei le wat donin ka sia tun tuma sakei aka po hi ani omlo se zong kan fa te pakhat tal chu kan chan ngei mai theiani choi moi po aphu ka ti riau mai a han ti a lal upamin khamliana chuan lalpa ani ngot mai ka van nei tak zete tiang ang fapa le tupa ka nei hi choi moina lan em zong achul po ka vatilo em choi moite an phuni chuan ka tupa hian hun thadang ala omzo kang asake ka lu hi lal ina nge hian ka ai sakange ka sial pachal nge in o a han ti a lal chuan ani chuan sakei lu chu ka ai molaniang chu ti pa in tlang au pa hne na chuan naktuk omni khamin sakei lu ai turani ti han au ta che a han ti a tlang au pa chuan lal in chu a chu asan ngala bung somna atop ta e